tai ku ka thi dan kha bai vanlal dika chunudar thum eirang bol hun lai vel school no pan bang tran ti chuan kol kul khotlang au chuan khai lo ngai tharu chem zar rama mizon ngai an oma wangin mi pa zong kal vek turani e ati tamaya no pang school bang po an ngoi thapa man mo takin an tlan ho loma an han in zot chianga lal ming thanga tai ku ka lo ni a an in lampan chuan nu le pa an liam hal sunga tle mala thalai do mi pa ero chem zar ram lampanin an liam hal zung boka zo na tam ber chu engtia thi nge ti ani ma se zual ko ron hoten eng ma thu chiang soilawa an kal le nga la wangin anin rin siak tari mai ani chu tai ku ka thi na mun an thlen hian khuwa thim tran to a mun ngak ten lang chak an lo nga man chi a an han siam hal chara reivak lawa kalanin pe vele tamaya si det nen tam vak lo wangin meicher eng ring an tam ma zoka sipai lui ka an ron thlen don chuan thia ron tho huka thang deuh hur hian an chabok lei rol chen khat ta phei chuan an hnar an len deuh wat lom boka wan chu man ron thleng chho le a chem zar lan theina mun an thlenga meicher an nei thathlom to lo wang chuan chol ha dam pa in eng nei te anin siam rema anin siam rem zo an kal le tur chu an jinga pakhat chuan an mi ruang zon chu cha hrut hian a zu hmuwa atol le trap ma se ain sum thei ram a thim do awang le meicher eng mai ani awang chuan thra sual pala ain ngai ve maya ma se angai ngam to meu lo a zon tu te chuan an thian te hnena a ri thut zela amak an tile sep thina ma se an soi ring ngam lem lo a ri zual chang phei chuan an ekle thot thina a pum ruwa an han ngai tu thina sar thi po ni se chuti em a rit tur an ngai lo thewani ar bai tlang an ron chuang chuak chowa an ha hlom do wang le rem chang lai ani wang chuan an han chol le hleka helai ar bai tlang cheng ang do om chim lam hi kham pang oi vut mai nia a ma kum lok sang khajakwa somkwa pathum khan ramwak mi pasal thathen katan sanudang lam tak ke pakhat chau nu an hmuwa an chui zuya helai ar bai khama hian an chui liam ta ani tai ku ka zon tu te po an kal le don ta a an han choi kang ti chuan chulai an chol na bul khama chuan mihring rol ni om tak hi lui lampanin a au tharuan ruan mai le lei rol then khat phei chuan alai an ron pan rok loma an han chun zui dewa ma se engma mu na khuwa kuak lo wang chuan kalzai an rel le ta a ni china tlangwal pakhat a chelai ni om tak mutu phei kha chuan a zon thangam meu to lawani meicher ek an nor thla an han lek kang le a en that lo lai tak chuan a chelai mutu bok chuan ama ron hui hian awa mule a chuta zet chuan a hlau lutuk chu ading chota a khor deuh leka a thian te chuan inga tinge an lo ti deuh supa ani chuan wangvatin min lo zu ka lom le ati khor deuh dara an hre chua kang ti a hlau ngei mai zon lai ara khuang ti chuan ruang chuan in a thlenga chutia in a thleng ta ti chuan mak deuh mai chu ko chung ran ta chu an boi ta deuh tlat ani chu tai ku ka te kom thlang ar pachiar khwan chu ain za phura athi ta dera heti lai vel bok hi ani ome veng le lam ar chiara ar an chuak supa anei tunu wa chuak chuan tu nei ang mai hian an lo tlan koi diala atia ti hlum le ti na tero anei lo ani ome ruang lo thena tang rei lo te ruang zon te an ha dam ta tia tai ku ka pate chuan a thi dan a soita a kan fa pa hi mi chakle huai sen ani lawa mi tlom ngai ani heklo mi fing po ani lawa thian te hnung zui hi ati thei ve to kani a sual lo chu kai ni ain in hrezo kang hei aram chu pui te pon thei to pinan buai puya ma se mi hring hria thiam na pi alamani to wangin ti ngai na a om lo ani maya tu man nuam lo ti reng su ti hi kan soi masa ani tungkar tho le ni khan an thian lin an ram chuaka a ming chuan zan thum riak bu fai an kenga an ria lu zan hian atong vaya min ngai dam ro karon kal to lawang
ti hi chiang takin a soya abak phei chu hriat thei poin a soi mu mal lova atu ka chuan chu atong vai lo hretu ading lamamu chuan a hian ni zan khangam lo wal I tonga lo fiam thu hian atia a then saka engtin ma chang lo ani awm ani chumi ni chuan anung chang adang lam tariau maya a thian den a chanan zo po chuan chan ngai na hrebik lo chon hu hera sa changa an chuak ta chuan sakhi si a chang ta a chutia chan lai chuan lungni awm tak hi a ron thlok ta fur mai le angai thalo chu a chuka silai tin kual pa in tunge ni atia a re vele maya chulai tak chuan a lon na thingzar a ron tliaka chu chuan alua voin atluta a arwangan mu hun hi tuk chuan ei khamani ome ti chuan zual ko in tirin heti hi kan ni ta ani atia thil ton dang lam tak bai MDK zar zo liana he thil dang dai tak mai hi sang ni le pakua a baramaram chin hi la thlengani a thlen narama khosa mi pakhatin min hrilania adik zia ting het tu tan a hnu loka chanchin bu pakhatin a ron tar lang ve boka alo chiar to kan omani pon ala hre lo tan kan tian yang chu a toy thei ang berin ka her dang lamani thu bel cha eng ma ka nei lawa alo tong tu puthiana soi angin karon soi mayang ni khat chu ka fapa nen saphu le saku kwa lai turin kan ram chuaka ka fapa hi ruam le lam ka zo tira kei le lama in au phak le ka in hlat kan nia mu ero kanin mu phachi alawa mun pakhat ka thlen chuan sakhi pakhat loading khur ngar hi ka muta phong maya ka fakal nai chin chu akiang loka saphai tongsom ni vel tur hian alo mel kur maya ka phu chiang kher mai ka hlau dewa wangin thom dim te akatlan le chu saphai chuan min ran le ta ka kianga kora chuan ka lum thla a kai pui chunga ka cham pui chuan rem lo te win alua ka sa ta a chaw ngal ta der maya ka fapa chu ka ko wata a ron thlen chuan chu saphai chuan alua ron tikang le ura lung lianin alua kan chu ta hrepa a thi fela kan ngaya chem kan tat zo a ngong kan tan chum chu thi pui na men lo tak a ron tle ta chiam maya kan om na kianga thingkung te chu a ron in soi chiam maya ni amak ngei mai saphai luilam hnu kan tum chu lubung chung chuan a ron che thale a kianga fa kung le batling kung chon puar tia ta chu awai thu ta chiam maya kan pa fa chuan thing tuai sat bungin kan bei ve a chunga chuangin kan hlap chawa a thi felta ani kan han pu atran chu thlipuya ron thok thale ka fapa phei chuan soikher lo ma se a mela tanga hlau hle ti ka hrengal maya mi pui tam takina min en hual thup ang mai hian ka oma ka mul thi po ading ve sung thei hiala a pum chung kan han hai chu artui tia vel tur lung hluwar chi pani mumpal mai hi kan hai chuaka kan kianga lung pui chunga ka da a hnuwa rang ka chak tlon ruk ke jung pui tia tur vel in chiruk lai a sei kan hai chuak le ta chu ama lung hlu ne na fun khom ka tum chu lung hlu alo om ta hau lova tuma lo kalan om si lo mak takani khuwa tlai deuh to wangin kan chan thuai thuaya amit le asiak a thau le asa thanem ve tak kan la thlipui la chu ala tle vuk mai si dik tak chuan kan pa fa hian kan hlawa kan khur hlok ani ber mai chutia kan in rem fel no chuan hozai kan rela man mo takin kan pen hloka kan hnunglam atang tu kan nei tatlat maya akha tokin hnunglam kan hoiton seka thonga leivir hian kan thil phur chu aron chem lopa man mo takin kan thil phur chu kan haya karang ka chak chu ka muta hau lova thataka ka dan si kha ka fapa chuan ka pa kan thil phur hi pai mai zo kang atia ma se ka phal lova in kan thleng chu kan veng ho chuan hlo kan nei ti an tha thiam aniang chu an ron leng lut ta sup maya thilom dan chu kan hril tamul mola makan ti vel le ani saphai mi chu sai doi uma that takin ka khunga ka chin pui le thlapa asiak po chu thatakin ka da azan kamanga ka fapa nen rama bok kan lo oma
khua kan thleng trep tia au rin na a mi au lo thom ka hreta a soi chu puthian ate pa fa man tur an lo ti a an nuwa kan hnung lama tang sipai pani German hun lai sipai ni om tak hian kan lal nu in tha awangin manin ni min ti a min hruai ta ani ti chuan an hmun pui kan thleng chu lung ina min khung ta a an sipai pakhat ngong ka lo chhok le awangin min soi sata hrepa lung ina thali tang turin kan chung thu an rel ta a ka thang har chun zom nga la atuk jing ka tho chu ka saphai mit alo om to hau lova asiak po abo mak maya ka da na ero angai ang chi in alo la oma anu lokatang kan na ta char maya kan sakor ta zuarin kanin an kola kan dam thei hau lova trong trai dam theya an soi kan pan po in kan dam pha lova kan nei zong deuh tho kan de ral nu in anu thalina chi mak tak main kan ron dam ve ta phong mayani mak tak zong awani te lul em hemi nu atang hian karam wa changa saphai ka mu le po in ka thadu to lo reng ani ti in min hrilani eng mak tak bai vi malawan chong kumsang ha jakwa somriat pakwa khanania middle school kalai no pang har tak kan nia ram hnuaya kala savavela chak ai khor khanuam kan ti hle thin ani rum khat chu ka thian ta pahnih nan chak ai mei char chit turin kan chuaka tuna rang vamwal le vai va kon lui in po na thlang lama thlang deuh taka tangin kan zo chawa kan lui zo chu chak ai om vak don lo ti kan hresa a lui peng te zok te zo chho zelin lui lian lai chuan mei char kan rena wangin torchlight kan manga chak ai po kan man ve nuala kan hlim khop mai lui dung chu kan zo chho zela rang vamwal lui le vai va kon lui in fin lai chu a lui kuang zau huawa chulai tang chuan khomu po zawin atheng thanuam phian boka keini pathum po chu kan ha de boka rei lo te kan chol dewa chutia kan cholin chaklam lui la luin kar tuna mual dung seimong kan han en nak chuan thil eng hring deuh eng em mai hi alo eng phut maya kan omna atang chuan football field dung lam ang vel hlanin ka ring thom eng ma om lawa achason mi alo ngoi rengina enga ngoi rengin kan thira hlau nain min mana ka mul thiron ding sung chu ka ria ma se hlau angin ka om du lawa ka thian te po chuan an hlau ti an mela ka hrathei eng tin nge kan ti don kan han in rona lungrual taka kan thutluk na chu ngoi renga ho ani chuan chu eng moi tak zan thimaram nga hnuaya mu a nuam lo tak chuan kalsan ta ani keima ton nge ka han ser ve ani chu vo in thleng hian mi tha ala chama engani fi atura kala no pang lutuk kha apoi ngot mai